You are stunning. Ziak tu hi Bearr Chhakchhuak ania. Chapter 18. Ngai thaleng o. Ani chuan min ngai reng lo nan kabula lo let le la. O jeda lo let le ro o. Min chang lo wa angoi vung wang chuan ka lo ngak char thunga. Idu lo wa mi chuai ra in ka ti ya thodeu shok pa chuan ka thei lo ti te chau chua min changa na ti mai la sha thiam na chin chu ka nei ve thau bok si ati lui thei don chuang lo ti ka sha chan em wangin phone chu ka la thlariai ria ya ka tum ka puitlin huna pa ka ni min phal saka ngem aron ti le wangin phone chu ka beng bula chuan ka da le ya ka lo ngak rengang che ti in ka chang ta zo ka atumalen huna chuan ka kyanga lo ki le don ti chu ka chiang lo tuklat atu soi kal manga chang khan lo nar tum po ni la tuna alulu la chu ang cha hian nar le thei lawin lulu chu a chwa le don tho ti ka sha shwai tur che in kalo kir liang milo ha kla tang che mi padang engai sak lawanga keile kan fa lo pyang tur chau kha ngai tuang che ani lo chuan ka tum aya tam ka that pal mayang atu soi du dan te chu rap thlak vya ma se keile nauti lo pyang tur min ta nei bur na ka ngai mi a rei tak min ka san thei lawang jeda lo kir le mai ro ente ipai mangaya atani ti don ti chu ka sha a ma se itumi hlotlin na khan ipa chu aron shwai kir thei to don lawa sin ani chu wanrama to lom mun nuam dewa khoya ma akal reng lo milo ngak mek zok khoya ma akal ngai lawang amu hil mai chawani ka pa hian afa pa lo na mun hi voi khat ma nuam ati ngai lo ati ngai bok lawang phone na chang chuan thin rimin min vin tange ka apa chana ni mangai ti chu ka she thawa ma se tu na chuan shilfia atum hi chultir ka ngai zokin ka sha wanrama to lom I kau kir thei to don lo sha thiam tum sham ro ka ti vela chuan phone chu a top ta maka ka kol non leya ma se a chang du to lo kanu ka kaina kut chang na sali tuka chuan kanu in min lo la din pui ve reng ti ka she che a nu ka cha chuak lutuk ka ti tangota boite I cha chwa chuan chap top ro min veng thong reng su o ati vela chuan ka chap ri ta che a jeda in min ka san tamai chu kalak na twalin tola thatle don ti ka shat na chuan ale tam takin min tina zoka ka kyang lo kir thei lo hian mana to kang ti mal chu ka hlau bera shem na tur chu ka chiang ve tok bokani 6 months later boite cho tlem tal ei tumte a thla chuang choi ei mumal to lawanya naw pai ni le ngal damdoi lai e chadu box si lo khati chuan naw te po kha angai to om don tu ka sin nu ka e cha khlot lawani khuma chuan sei sir zong in kamuwa naw te po chu alian to khop mai California kanom lai khan thakhat ani towa chuan tu na thlasari lai ni ve to tina ni chu keima ka te tang a in kapum chu alian dei thunga naw ti tan tel po khan tlem tal chu eila ati po in ngoi rangin lu ka thinga jeda kalbaudo na kanin biak ba kha voi khatma kanin be to lawa ka kol tluta voi khatma alangai lo thunga ka beidong ema khwa lo fare ro chuan beidong chung po in ka ko le tlu zel thau police in man ta ni theyang ti te ka ngai to phei chuan kamang ang lutuk hi kanaw pairil rudam lo sa nen ka boy fek china ka thote a ha a re tak chung biak theilo ten ka om hial chin boka hunaliam chak viawa ma se jedai ro chu a re tlok thunga a chan chin tharlam engenge mosha tur om takin ti in rampon lam news po hi avilin kavil deuh tluk inomo zana ni wangin tu tenge local ti ngai ven turin kanu chuan karuma changin min chwa sana keiro anga ringin kala om thung boite do sang ate chan hawan local ania lo chhuak role in leng te an nar ngai lawania kanu chuman mo takin ron lut leya mizoram kalet nu re vak lawa chang khan do sang a hi aron lang ta zeu zewa jeda kalo ngai ve bok nen achang phei chuan ruma ka tom tla chen naw pai lai ka ni ti an sha chung po in ron len chu an chul chuang lawa chuan du sang a hi ka bolai puwa minzong na saber tu police officer ruata naw khania ka thope chang chuan thatakin ka komve maya ngai zong enai ro chuan ke en ei lo thung chuba ka cheda po ka tiam towa kalo ngak ringang ti in belo re to veu po ni maila atan chuan lorin om reng ka du in lo leng ani mo zoi se ta ti in an pe loka chuan ka chu ve ya ka trap na sa chin den ka mit te hi
eng tiklai pon a bui chuk reng china baka du sanga hi ron leng satla bi ka nilo high school ate khat chuan kan kal ho ve china ma se kabang ta dei khania khata chang khat min lo mel shat ve ni oma naw ka pai ti sherang chunga alo leng te hi chen khat chuan zak theilo chwa in min lo chwa le man mo towa o ivanom lo mel ve chik deuh hlekya min ena kami chu kalo twai nok noka an lo len chunga min ngai sak ang taka om te hian chida min ti chuak dei china ani khat chuan min ngai sak dan kha mizo te ti dan ang hian athiam ve lawa midang laka min lak shante an hnai minom ti lo te khat chuan min ngai sak le min dwa ta ain ngai ve top zel khania nome katlai muta chu wang ani hi kapum par ve to tak chu amel le deuh wangwanga kapum par ve to tak amel le dei wang chuan ka om chu atinuam deuh chia lo kabul luka kanu panda chula in kapum hla tur kher chuan ka in tuam da ya ani point kom dan chu a sha thiam nge ni a hoison ve le dai thau jeda omlo nu changin thom kan nga pha zo ka khoya nge an kalta ka engtin nge afa ka pai the ti te thlengin zona chan sen lo kan dong china tharuk lai liam nuwa po akha tokin chung zona te chu min la zo to khi an om reng thawa a chan e ro chu ka pengai lo ka nui liam lo le ka mi mol kal san top china high school kan kal lai ai chuan I thau ta in ka sha nau te wang po kha ani zok mai the ni min fiam nan ti ma se kan nui chu azawak lo masila in leng an ni angin an tu soi chu zat mel deuh hian kalo nuya tharuk liam ta zong zong te khan zat takin voi khat ma ka nui ngai lo jeda om lo chuan kan nun chu pathianin khovela siam tir ang mai khanin a ruaka engma a om lo atel lo chuan thawa mi tun lai chu chok e mu mal lo lu tu zo ka ka cher ngot zo kang ka tilam ve pawta e kha hei hi kan mo nu in rai lai chuan chu ei theilo kan om china tia heng hi kan eina sa tia karon ken che ni hi lange nge ro o kan lei vek to nia ai ka du lo angai lo shim shim chu ei theilo kan hi leinem ka chak lo deuh hian ke ei lo ve top zo ka lom ka du mya lo ania o hetyang hi du sang angai lo ka lom lu tu kania ala ro ares du sang anen veng danga kan va lei ve ngat ani kha asial chi ngat kan zonga du sanga chan pa mal so ma chuan alo ti ve boka ma se kano let ve chang chang tho hetyang in ti chuan nom ka ti lawania ka bedu to me lawang che u ka taw der ta ringota anthil phalna chu lom om vya ma se katan po aza thlak ve tho rosgula mai mai lei theilo bi kan ni lawa mi te sha ta po moi lo kapa point zu in mang to lawa achak zwal pui achri don anga te chuan in le china an lo in na sa ve to em boka ngei tak tak chu har sa to ti po ka sha a ama berin zu in tlem tak wangin poisa po chu alo thlonin akal zung zung to lawa ruiswal nei ngai tamang lo bok nen keinen po in be chalo ma ila kanin hoto em to bik lawa lamai ro karon le towa wada le lekha kantan po boi thlak to nya kabula chuanin aron ngat popa achutna chuan achule ngal mak pek le du vyang ma ila phal taka min pe ya anin ngai bok nen nuam ti lo deuh chuan kala taringota ani kalom lu tu ko thokan pa in ka tia lo thura u thingpui ka valumang cheu chawkalama chuan ka pheya kapum la chu alian ve to reu bok nen han che zung zung te chu ka har sat ve ta deuh hleka baka fahma saber turan ni angin kadim ve hle boka chawka sang hlak nei kan ni chuang lawa thingpui lum pa po chuan kanin bezel tho ka thingpui luma zawa petura ka kal phelai takin tu emo ka hmu makati boxi in ka ve en non le chuan kan kota jeta le jasper te an lo ding renga ka thingpui ken lai po chu ka ngai to lo ka ngat to pa ka tlan chuak wangwang hai alo ti rwalin ka ngai zia ti lan nan le ataka ni nge yem ti fian nan ka kwa ngal thlopa ataki ni ti ro nangma nge ni ti ro lakwa reng pa in ka ti mol mola anui sui haka ni e keima nge ka ni lom shwai tur che in kalo kala ati chuan ka cha nui top min theng hil to emo ka ti sin ngati nge I re wangwang ringota engma men shil ngai box si lo min call ngai lawa message tak nyal po he ka ti pal hun ka nei lo emani kanin biani chuan ka tumin chul ti ritum don ti ka sha chutia ti lai chuan kongka chuan ka chung te le du sanga te chu aron chuak ve che a tunge du sanga ala mu ngai me alo mu wang chuan makati si thinri mel pudeu si chuanin atia
min chang ro avin le don chan ka chan don lai tak chuan du sang chu avapan tamai ui ha jeda khatin vatir ngo su du sang kora chuan cham lokin apot nai ngal shoka kavatlan phe ngal vat kharo afelasin jeda engtin ma ti su du sang kora cham na ko chu kalo pot ve vata he pa hian heta enge ti ve chuan tunge ni helai omve tur hian itan enge poimo na nei zan alare lo shim shima kholai te vel to kan omve reng bok nen jedan mu chu anron pungkhom le chan to ka chhiana lom school kan kal ho china akut chu thla thla turin ka pot ve ngar ngara du sang she thiam sham ro o jeda thla te tlemin kalovin ve dewa ani po chuan a thla ngal vata du sang a chan pa mal soma po chu alowin hum ru man oi soi ngai na po ka shelo du sang ka ti pal lu tu ko mizo te in leng nei dan hi a she ve lawa she thiam sham ru u ti in thupa chu ka choi sak mol mola du sang a po lom vak lo mel nen chuan a bu ve ngut thawa kanu chuan lu pui vat turin min lo signal ngal vat kan va ho phot ange ti in thil dang po kan soi ma chuan ankal ta daya in thla shun om du takani outlet le chi chu ani to box ti lo jeda chu ka en reng ringota ani la chuan du sanga te kal liam ta chu lom mel deuin anoi de uvur vura a en zui vong vong ani chu soi tur ka nei midang ron pung khom ho po ngai saklawin min kai lu tuma kanu kongka adin ve kyaw wang chuan ading le chota mom ti ina awle ngota kanu chuan kongka na tur chu lo kyana jeda point lom mel deuin min shwalut ngal vata engki ma chayem tumneya minka san khanya he zo na hi kha zo tul tak zet khang tharuk liam ta te khan atum kha achul fai ve ka ngem nge nia apuitlin vek towa milo shwai tum zok chu zo na chwa min ti boy khop mai cha e achama ma chapau mel takin anui lui saka kei ro ka om chu anom lo em thunga karil ru a lo thon na ain tu nget sawa California kalchak na po chu ka nei tlem tial tial zan ina kan chwa le nga langai heta kanom reng theilo maba kan langa lutuk alam hoi turin min kwai hera iti tiro phuba la turin toilet hatle ni tiro kamen ngal pawa o ti chana ka dong don ti chu chang vyang ma ila o tia min chan chu ka hlau tak zet thunga jeda lim takin kanom thei renga sin ipa kha ka ngai to lo bik wanga ni lawa mase ichunga engi mothleng ta se itel lawin engtin nge kan lo omanga tharuk chung lek po khan ka amai donin ka sha sin engki mathleng to hwai sen taka ima chon thei don ni chuan ka kyanga ka shwa yang che ani lo chuan kalo cha ngal ringot wangin kong ka hlat taka chu min shwaya hey ka soyom zia chu engkim ka thlen tir towa chumi wanga har san na kan to po in chel tak le hwai taka ima chon ngam don ni lo chuan inat na mun tura shwai ta chu ka du lawanya chu ai chuan hlim le him takin heta hian omla ka du tho itel lawin ko om thei le nem iswa lutuk nangma wangin kanaw te pok en kol che thei lawa ka ngai lutuk che sin tra chong chungin a oma chuan ka chum ngek ngeka ani chuan noi chungin ka pumpar ve to zet chu achul heu heu thunga avalian to ve reilo te ya kanin mu thei toang kama chuan chingchi in ka kor chu hlim chho dewa kadula chuan a fo vong vonga ipa hian thil tam tak ka zir ve ngai lova ipian huna po eng thil chama zirtir tur chi a sheve lowang masela mangai na adon ngai me lo ang song song kha a pe be kang che fo ple in mirun chau ena ka mangai che mitui parol zatin kalau ti ve cha ale tam takin ka mangai che ronding chhuakin ka chala chuanin a fo ple vong vonga karel ru chan ve mok chuan omdan thiam lowin limna ka nei le towa chutiang bokin a chan ve dang te chuan ril ru ha na na sata kan la pai reng boka tuna inu le pa te bela kan chhuak nga lang ati ta chung chung mai sia pon lama mian la om ve deu nual bok nen chuti laya ani namdang le ngal zui chu kanu te phur rit le vek turania zona ka chan sen lo kha an mania an burbun vek dona ka she thiam lawani ka omdan tur chu tuna mo mase engtin nge song hau mu lai son kan chwa theyanga kanu te tan har satna ani theizia te ka shil ve lama ani po man mo mel vya ma se omri chu adu ve ta thawa achu du lawa ate se ka sana chu amel vung vung boka ke po mong changin ka insiama
jada bulak om to turte chu ka ngai twa china in siam pa in kalau nui le vor chen achang le thlamwangin ka omdon lo ti chu ka ngai twa chhuak leya ka ngui le bura kalawin ti failem lo wangin mi tam lo lai ngak to ro ti in ba chu ma chuan ka luta jada le Jasper chu ngoi rangin ka room bul loka chuan an chu fel ata keima po hi in update ve lok tiang phun sarin in bol pa chuan ka nui le vor chen jada om lo chang kha chuan kami a om deuh topa do sang ta chan dun lo le ngai lo phei se chuan tu ma min be chong zo lawang ti tur khop ka ni tuna chuan ka hmanga em pa lo kir le towa in update ve zel ka ngai to phone po chu ka bi ngai lawa ka bi chun chuan jada te tui khai lai video a kalak sak kha ka en le china aba ka chuan voi khatma ka online ngai lawani ka nau ten online games an khela ka phone an mang china chu ka phone online ve chun chu ni mai baju ma hian in bal pa aza ngai thak ka chin wangin ka phone chu ka keng lut tel boka ka in bal zo vek nu chuan chhuwa ma in ka phone chu ka en kwala ka du theilo bajum kong ka chu hon ka tum to ma se ka chhul chiang tak zet jada nangma ti mi ka mi tu chu aron thling ngal pama ka beng chu asavek boka rampon lam news zinga chuan California police tunna ya swat an ni thu lawin siaka police le FBI ten an chui zui ngor hle thute a in zak nol mai thu chen khata phei chuan rin helan nei to thule an man chep to thu ti an ziak boka kalung phu hi aron rangal do tata jeda pak rin ka nei lo bur kong ka hongte irei ma mai chayem jeda chuan pon lama changin mi ron bia a kong ka chu aron kik mol boka ka bianga mit tui lo lang thlaman mo te chu ka shuhul thak ka kalau chhuak ani mai chap lo ang deuh chuan ka tiya kongka ka honrua la amel ka hmu chuan ka tra chhuat thar le wangin ka hnar chu aron thiep ngal vut mai engki ma chayem chik takin min ena nui lui chungin ka lu chu ka bungut nguta engkim chu ala tha tuna ri chuan ma se rei lo te ya a chalo vat don athil ti an laman chuang ngei don ti hi ke ai point ama hian a hri chiang zo kang ma se amela lo thona te boina te chu om ve lo reng keima hian om vek zok engtik lai po in ka hmangai rengang che cheta engthil ma inin po sang thei ngai lawang kanin hmangai na hian pum khata min sia manga khovel top thleng po in pum khat tu ma tension theilo kani towang ti in ka soi ve pong ringota hei wang cha hi ni tu midang ma in I hmangai na andon ve ka phal lawani helai mi tiam lawin ka pum chu doma min fo tum lain Jasper chuan ring deuh tak hian a o chu lo thian khara jada nen po chuan kan nui ringot kanu te po chu an lo lut fel towa jada zuya kalve ka ngai thu te ka shila ma se an lo rem ti chia lo a chan po naw te wanga ni jada chuan chung te anayam ti te min zota anei to lo ti ka shil phei chuan zui chu an phal lo le zwala naw te ka nei huna te tuin nge min boy pui min en kol puyang ti te thleng chuan an lo ngai to veka kanu soi chu adik na chen chu om thawa naw ka voi khat nei na turani ya thiam engma ka nei lawa kanu hi kamamo don tak zet masela jeda tel lawin ka om renga ngai to don box si kanu chuan du thlang turin min tia jeda bula ka kal chuan engkim naw tenen lam mania ka in boy pui ngai dona ani lawa kanu te kya ka om chuan min boy pui vek thei dona kala phal lo lam ni lawin min ngai to awang zo kanya engzok po thlangila ka du thlan na ding het ngam turin min du thunga atopa chuan jeda ka thlang tange nge ya mangchang man kan ni che lo bok nen azana zanin kan chuak dona ka chung kwa te chu engkim huamin ka kalsan dona kapan azeswal takte asim to boka tuna chuan ril runuam takin ka kalve thei to nge yang kanu te chu thlan thu ka shil mola kanaw te po chu an lo min ve pawng mai kal to ro u aman mo thla kang kanu chuan amit tu shumol mo chungin atiya ole loading ngoi ve reng ka pa chu ke ena pa ka ti chuan rang dewin min ena kanu te hi ilo en kol chang ti ro ka ti chuan a hnuk chua ulta nge a kutina mi chu hupa akun ngul boka ka fanula ka ti swal te po siam chat na hun ka nei ve thei don talawani hi aron chap o trawa atopa chuan ka pa ka hlawle ka wat em chin chu ka kwa ve ngam ta chia mom you're the best I ever seen ti in jada chuan kanu chu kwa thuta kanu po chu ameng phok sha mai
nu du ve zate nu mangai ni ve adu chin zate ka shat puya makpo ka ti shan lo nu kwalet ve ro nu chatak ni thu shil che ni kha nu le pa nei to lowa nu le pa chadeu nei ve hi du china ka ti chuan ka nu point shathiam takin lo kwalet ve ya anvan mu nam dun takemo ka nu chuan anin kwa zo te chuan phale phalawin abyanga te afapa dwat em ang mai na khoi saka chulek po chu jada tan chuan thil pek hlutak ang mai ni ti chuan kan vain kanin mangcha a California pan tur chuan ka chung kwa te chu ka kal senta a voi khatma phone kha ka en le to lo bok news real root nom lo tak tak ngai thlak li ai chuan hetia engma shelawa hi ka du to zok jeda ngengin ka chungoi ringa ani poi min pom ngal vat boka kaluwa pin angoi ve wanga California kanwa in mukhat ve karachanga ka chwarwalin jeda in lian tak lo ding khup chu ka nui varvara ka kuta miron cheltun om chuan alam chu ka hoi vata min lo shwale kha ka ring lo man che pa ka ti chuan aner deuh na nga engwangin jeda hi ama in akho sathiam to hleinem uikol te po chana siam thei tu meichia a chen lo na chuan a cheng thiam to lo midangin min lo zui ve to miao lo wangin ka kor chu ka dara chuan potlimin a fop dandana heta ni lo jeda a wal awlu tu kalom ba ka nau te hi alian towa ati chi to lawanya ka ti pot swa min nga thadu to chak lo reilo te chungin ka thom no zong zong chu min phel sak mana ka ma chuan chu nyamin ka pum chu zir chiang ang mai hian en dau dawa enge en tlangi tuma nui chungin kalau ti vata kanu pum chunga khan he tang tho hian a mi ka om ve arun hoi chho ngal fut boka rang deuh chuan kalau o ngal vata mase ahlim nge hlim lo po chu ka she thiam lo va intify ro ati le dai se wangin ka hmui chu ka ti por vunga engma danga soile lawa taw deuh reuh chung chuanin ka thawa ka in zo lo ve to box si nen chuan ka chemwang tak zet ba chu ma chuan lutin ka in tleu le te te ya ka zo vati ve to ro nang po kongka chwa pa in ka ti chuan ka ma chuan aron ching ching ngal ngota engei tia I thau a thuta mi kalo fiam zui le khera mase anui me lawa zungbun nal set hi aron lek chuak tamai rose chengdun satlia naute wang omdun satlia ni chau chu ka du to lo min nei du ngem ati chuan ngai to po in ngai to lawin ka o ngal popa in ngai to po ni la ka chan na chu angai reng thawani mangai na wangin mi te chu anin sem cha po ni thei mase ke chuan ka du ve lo mangai na wanga danglama in sem cha te hi tuna po isya nga ka thil ti chu zam ve mel takhianin noilam chu abi sewa kan mangai te wang chawa kan danglama ni chuan kan mangai te anom lo huna chuan angaya thau kan let le ngei dona chu thil chu thlen lo nan danglam ka du lawani chumi wangi ro chwa min nar lo la kanin ang te hiya min pom la ka du in siam chakher lo ma ila itan chwa mi pachatak kan thei thawanya ngen ngol mel takina ti chuan ka ku chu zung bun bun tirem turin ka da ngal vata ka pom zia asha thiamani che kang chu zung bun chu aboma changin la chwaka ka ku chang sin ve taka chuan aron ro lut ve za za la nupa kan ni to tuna chuan ka kun cha thei to lo wangin ka pot thawa ka kwa ngal vong vonga chumini changa reilo te a chuan midang shat pui ve lem lawin kanin neya ka swang to chin in ne na ang ni lo ma sela ka jeda ka pasala ni don phot chuan min ti hlim lut tuk ringot mizoram lama kanu te chwa min shat pui vek thunga jeda thil ti swal po in karil ru chu ti ha chin ma sela tun thlengin an laman chwak lawa kalom pia lama man chwak ngai lo se ti mo chu ka chong chai na chuan ka tel zia a midang tan chuan ngei om pha don viang ma ila ka dil lui zel thau 2 months later hi ka har lima changin ei turin min lo muak le ngala avan nom chin tak hi daddy kalauti ve vata daddy tia kau hi nomati ti ka sha a hlimpui ve thei ema chu tiang chuan kau zia to vo in chuan kanin check up ti ranga chuan enge kan ti liang phur takin ron chuwa kein kan ti tur chulang angte chu kalau soi zung zunga naw tenen kan ni to wangin rai por how exercise lak na chuan kan kal ni tin china thil cha pyang chu kan ti ve zel ani mai pon lama phone ka mang lo kange tia achhuak tur chu
ke kapum chu arun na ta thuta kalu chu ron hai deuh boka ka khomu chu aphengal ruaya daddy jeda chu ring takin ka awa arun tlan le le ngala kapum na thu te shilin hospital kal ka du thu te ka shila ani po man mo phelengin achengal zung zung boka hospital kan thlen chuan doctor ten naw ka veidon chanti an lo soya kapum la chu an azwal zel boxi jeda ku chu ka chel thei chung chu ka chel ngar ngara room shina min nor lu nu chuan thlahel takin a ku chu ka thla a ti ngai zong zong chu an tingal sup supa kapuma naw te chu run chuak ngal mai tur ang hian om to revak lo nuwa chuan naw nei tura in pein anom ta hloma nurse chuan ka kuta min chel sakin zoi muanga sang turin min shila a har sa tak zet kanu kamamona asang hle boka thok le khata kalu hai chu azwal thuta tha po nei lawin ka ring tak ngel po chu ka tun thei to lo ka thil sha ta chang thei ta lowa nurse chuan mangang takin ka chat lo thu naw chhar in ring rana om doctor chu shila nurse chuan min fuin chang sham sham tur chu min tia kanaw te chan ka du chuan thei top ka chuwa ngai thu min shila ka thlan te chu min shuk sak zung zung boka darkar ngel ka bei point omzia om thei meu to lo ka bei dong rurum rum towa naw te chu chhalo takin ka shin ka hlawa ka rilu chu anangal ut ut mai ole voi khat o thei to phan chwa le te mei che hwai sen ma ni fa ngei po chan him turi ni kha nurse na ti rwal chuan thei to pin ka bei lia ka thi mai do na ka in sha jwal chuan naw te chap thom chu ka sheta mei chia ni hi doctor na ti phei chuan kalom na tuk chu ka chap ngal to pa ka chau em wangin naw te po kwa ta lo chuan ka chin san wang wanga engma chu ka sha zom to lo hai mami naw te chap ria bok chuan ka har leya kamit kamen rwala jeda an kan fanu lo pom ka mu chuan mit tuitling pamin ke ena room pa ngaya kan lo towa engma shalo khan kalo mu hil rei len yang kalome afanu enin ronkal nai pa chuan ka chala chuan a fo wangwanga pom zei vak lo ti sha takin nurse chuan alo veng deuh ran boka kalel fanu du om ilo pe na wang hian kalom tak zatani ka thinlung zong zongin ka hmanga yang che afanu engma la sha thiam lo chu amangai tho chu shil mol mola anwa han hmunom takem o aming phwala ka ti chuan angoi deuh wangwanga I du du phwaro I fanu niya I thu beranya ka ti chhun zom leya noi chung chuan afanu chu thlir dau dawa ros angmai ni anau nalin adu om tak zatani thlir ni na har don lutuk ron hoin anui le ri china Rosalind emarda mojas ti in afanu ming chu phwa a ke point ka pom pui thlap Mr. Jeda tuna hian mani ni naute kha itinat ma in dala chungla mai ban pharo kan lo hlim ve em lain police lampang ron lut lola ka lo thon chin ngei kha lo thleng dik don I unaw pa le California police paruk ta thina thiam lo chantiri niya I thil ti chin engkim sha chu afin fiani to ramta na killer lo om takiniya tuna hian min lo zui lo ani chuan nangma tha theina waran kan dong vek to